Chibaile vekule voina chuan kumsang ni somnia ti chua Korean crime mystery movie Be Scrolling at Straw ti kan clear haule donani. He movie hi boina wanga banei mi pathum chanchin ni in anbarul tur chuan har satna na men lawan paltlanga atop tlenga clear ho kan tum cheu donia. He movie danglam takani a thonthu pathuma kalshangin din mun sang pathum cheu an langani. He thonthu hi atopa omziaron ir chuakin he video hian thluaka ti buai ne lebok chungmi pathum te chu tu tinge atopa ingtinge nomzel tak tonai lo thir hawang movie chantir na chuan mi padanglam tak chuan bag rik tak chu sona lo khain lokara chuan da a zana chuan chu ta thok jung men chuan lokar chu hongin poisa tam tham tak chu muta a poisa chu lain sona thil da khom na roma chuan da ve tamak meile jungmen chu chung ko pa ber achung te chom tu ni in an chung kwa chu anu tar to tak dam thavak lo chuan ala dam pui bok afanu chu college kalin andin munwang chuan an chung kwa chu anin ngei theime ulwa anu puile anu chunin haw fo thin anu pui chu terminal a thil ti fai na thokin an chung kwa chom ve a terminal a chuan te chu abarul nan migration officer in a thoka chumi zana chuan miswal boss chuan ron kolin lona puk na pa ni boss chu leinat na reng nei lo mi le tu ma ti na che lo mi ni in anhe na poisa batu te chu thatmia chen wan doi thak takin chumi zan chu te ba pe khun tur ni a mase anu poilui yan chuan lo bumin ani chu karaoke manager ani ti chuan lon lak nuwa yan chuan lon poisa chu lo tan bo puya te chuan boss ne na kar khadil belin aphalta a chuti lai chuan miran chu karaoke a hostess ni in ani po cho thianin a bum wangin ba nei bok zana chuan dan lo anga chaina tanga ron lut tu te chu akoma ti chuan a pasal ne na hoin a pasal chuan ba nei wangin kut thak thina ni chaina tanga lo lut mi pakhat chuan lo ngai zongin in lei chin ne du a lelama te chuan boss laka abarul dan ngai to azuin a thian pa mi ruk bo ching chu puya alok na tel pui nuwa an ramdanga tan bo atumani chumi zana chuan a thian karp chumuin athil ro man chu tanpui turina soma atira karp chuan do lovin masia alo man tura do wangle miswal boss laka ba nei tho wangin a pomta ni chuti lai chuan miran le a customer chu in mangai tanin lover chuan miran pasalin ko ta thak thin thosia chuan kalsan turina te boka mi pakut thliak ching chu engtika ma andang lam lo tur tho shilin lover pa po chu chutiang mi tho chu ni miran chuan ngai to azuin apasal kuthak mang tak chu tha a pasal thina changa insurance manga poisa tam tak nei chu du ta a lelama te chuan a thil tum chu tanin a thian pa han nga chu alo lang thei mai lo karp chuan a huna bo pel wangin an ro manang chuan a nom thei lo ani chuti lai chuan detective pakha chuan te kar chu ron kik thutin a thian pa tlan bo mek chanchin han zo chuan a shat lo thuin te chuan a lo changa te shat lo chuan chupa chuan lo chui roin alo zui fo to lo ni zanja nei lai chuan zo na chu te chuan pumpel zelin wan nei thak tak chuan detective chuan na dang nei na kal santa a chuti lai chuan jungmen chu zanlai a harin ana tlaya a manager chu kolin tlaya handil chuan ngai thadu lovin na chuan a ban ta mi a rasur noya sona chu panwatin a poisa bek khachula ka tumta a miran chuan lover chu muin a pasal thatur chuan ro manna asiama insurance manga an poisa mu tur chu tan bo puyan tumani lover chuan mirani pasal chu zam takin kara lo nga ka a local vele kar chu tinungin asuta popa lover chu nuin athil ti chu hlo tlinglia in ngain phur tak chuan mirani kol nga la an nu ma ti bonan a pasal phum thoan chil chuan mirani chuan makati in insurance paisa chu engma lawa changta ni mase pasal chu ron hole thutin lover khana pasal lo jok lo thatin alo phum jok lo ni lelama boss chuan te chu kawin karpanena an tho dun dan le rampona mishing an ruk bodan te zota te chuan zo na chungai thain karpadin monero ati der thong thung boss thri thwaiten karpaban tan an han tum chuan anin puang ta ni
an din mun wang chuan te chuan detective zui turin kar pa cho shila ama wanga buai chu hlawani kar pa chuan do lovin police tinen engma ti adu baulo mase atopa pomin she tak chung le boss ti thaina wang chuan an thilruwa man na cho pom ta ni lelama lavar chuan mirani tlole in an chakna chulom pui tuma mase mirani chuan engkim shilin mi pa pui soimia lo thatta chu lavar chuan shoma tile a mirani chuan a kar chu pai bo turle cheina tlan bo ngal tur chuan shilin engkim a fel nuwa azui ve tur tho mirani chuan a shilbok mase lavar thil ti chu mirani chuan a thla ka tiril ru hle ni chuti lai mek chuan jungmen chu sona poisa la tur chuan thlengin thil dana room cha bi cho dila alak nu chuan a kal ngal ani vandoi thak takin an manager chuan a ron phok ta a bek chung chu check adua mase jungmen a chuan anoi thok ani to lo wangin aphal bik ta hau lo mai anin hau boy nu chuan jungmen chuan poisa chu hon thei ta shama ina poisa chu chiarin room a athok rungal bok karokia manager yeon te anu puilui ni bok chu ronin lan thutin an customer swal taklaka mirani chu chana mirani din mun chu khonga in apasal kuthak mang taklaka po ven hi matumani mirani chuan laver chu tlole in athil ti swala chuan shoma lati hle a laver chuan a thapa uri ti chu shechinin police kuta in pek mai adu a mirani chuan bum tumin zana a thapa sha ring na hun mang tur chuan a shila mase a thapa chuan laver chu la chenchil tlatin chumi zan lala a police station a kaladuni mirani chuan ngai thei to lovin kar chuan a suta popa laver chu a that zui ve ta ni yon tran puina dilin laver ruang chun phuma a kar chu thil siam na hmuna anti chha tir bok ti chuan yani chuan in hwal puya somin a pasalan tha chuan a pasal insurance law man tur te azot tel bok yon chhel zia le fin zia mirani na han mu chuan a en sang le a ata tuang cha chu du ve bokani yon tran puina in mirani chuan a pasal chu thatta a depression wangin amale ma in thatang chuan an lan tirani mirani chu police ten thun zo fia chongle case fel ma chu yan chuan a pui reng bok ni reilo te nuwa mirani chuan lom thu shil tur yan chu tlo a mirani chakna chu zu manga lomin mirani shat lo chuan in tura dam doya pol sakta a mirani har nu chuan do kana lo phuarin a pasal thina insurance paisa chu yan chuan a lo lak sak vek alo ni mirani chu ta tuang cha chut sak ve in mi te ma ama chu thianga langin mirani ang chuan omatum ta a ti chuan anung chungin a taksa ti chu hlep thata a anu chui theina zongjong nuai bo vek bok reilo te nuwa te ron ho chuan yan lo let ring chu muin zan jan han eya yan chuan a thin lung nei let le sak tumin thei top chwama se te chuan anun ti chetu ni wangin a pom thei to lo poisa ne na tlan bo chan te chu zot fi a ma se yan chuan tan bo sana vo le in atopa chuan te chuan pomin angai dam ta ni yan chuan mirani poisa chungchang chu engma te chu shil lovin te chan puina le achung te chuan lam chuan japana tlan bo tum ta zoka mirani ang chuan passport lem te siama chu thu te an sha chuan a ring zo talo detective chuan te chu ron tlo thutin ina lu chu phal ta tlat lo ma se lut luin yan chu muta a zanja ilai chuan me cheruang shak ta tu nei an mu thu detective chuan soin yan ta tu nen ein an thu te soibok chu thil chu te chuan yan zotin ma se engkema shelo derveka ti chuan detective chuan te chan pa soikain reitak an zon nuwa an man thua chila te chuan ngai dam dilin karp churang takina call bok te chuan a baru saktorin yan chuan poisa ne ringa an din muna soinuin karp chu yan bum puya somin poisa insem puya asomani boss street try pa chuan an thu soi chu lo ngai thavekin karp chu phuzoka ti chuan teilet nuin yan chuan detective chu lo that fel dera miranang chia ta tu nei ve wang chuan man chhual ho thu yan chuan a soi chuak bok te chuin sum zo to lovin anjin lo lai chuan yan chu khong thlumya mai le ti chuan yan kar han cheka mirani poisa tam tak mu chuan ala ta veka yon ba pek tumna ril ru pa ho lovin nui pa chuan atlan ta wang ani chuti lai chuan yon boss le karp ti churon har chuakin ba pek a han tum chuan poisa chu te na lavek te hre chuaka phone mangin te chuan yan van doi na chu aron nui so le hlak bok ti chuan yan le boss chu tang rualin te poisa chu lak sakan tum vele ta a lelama te chuan hotel a thleng ta a sona poisa chu kenglotin lokara chuan a thuk ru a
te chu mi padang lam tak movie ti ra kan mu beka poisa khai kha lo ni dai mai le jungmen chu secret leitirin ma se jungmen chuan dora chwa san theilo wangin ama chu pona chuak ta zoka pona boss le kit chuan lo changin ma se te ya tlan chiat na lama trak chuan suin athita ani chu wang chuan tu main poisa chu la lovin jungmen chau chuan poisa chungchang chu hriani jungmen nun hmalam chu ron lang le in poisa han mu chuan aruma athuk roti movie tira kan mu to kha a manager hlui chuan rong call thutin a hlo la bang te ron la tur chuan a shila arin lo deuin boss le yan chuan lo ngakin te poisa chungchang chun zot ta a ma se jungmen chuan a chang thadu lo ma se manager chuan poisa tam tak a khai lai mu thu soin jungmen chuan soitor shita lawani boss le yan chuan kalti ri in ma se aruk chuan a in thlengan zui ru a ina jungmen an poisa thukru tur chuan wa phoka yan chuan poisa zata han chiar chuan chemte a pai tel bok jungmen no churon kal thutin anin an dap ringo ta wang chuan an ni chu hawin boss chuan jungmen le anu chu kota thak ta a yon chuan boss nunga tang chuan boss churon vithlum sia bok ti chuan ramdanga tan bo main in po chu hal ta ni boss thrai pa chuan chuin kang chu muin a boss thi han mu chuan yon laka phubala ka tum ta a wani thak takin jungmen le anu churon har chuakin him tak chuan in chon chua san theita a ma se engma ni tak lo wang chuan jungmen ril ru chu an tak zet pota yon chuan ticket la in lokara poisa chu athuk ru le a lim taka hun chu do thei takin nga kani bathroom a kalin ma se boss thrai pa chuan tha tumin alo om reng to yon chuan thei top chwa ma se miswal pa chuan potlutin a that fel tamak mai le ning muza ta liam nuwa jungmen an pui chuan yon thina bathroom chu ti fain yon lokara cha bi chu chhar ta hlawa beka poisa tam tak chu la ta ani ti chuan ba tam tak kara le thina tam tak thlen nuwa jungmen an pui chuan poisa chu lai na kal bau ta ni